Vawiin chu hei electric an rawn fit a pakhawina turah hetlai hian pawn light a awm a. Hetlai hian cctv a awm dawn bawk a ni. Umm tlai hian truck pakhat a awm ang a eng emaw current han hman zeuh na humidifier emaw nge room heater emaw han dah theihna tur kha a awm dawn bawk a hetlai hian bulb pakhat zel a awm ang a helam kan kal chuan hei kan kawngkhar te hi lo tlem mawi tawh khawp mai a ventilation nen tlem mawi tawh viau a hetlai pawh hian khami room ang chiah chiah khan a awm dawn a helai hian light an dah a tlai hian plug a awm ang a chuan hetlai hi cctv vuah tur a lo awm a chuan hei hi tah hian thil an vuah bawk ang a pipe roll na tur a ni a nakinah kan siam zawh hunah ka rawn ti lang ang a umm a lo fai tawh em em a. Heng hrui zawng zawng hi pakhawina tur ah pa block pa block kan dahna tur a ni a hetlai hian varanda a awm a chuan hetlai hian bathroom a awm zel a room tinah khan hemi bathroom hi tunah chuan buhpawl dah nan kan la hmang vek dawn a ni. Engmah kan la dah lo a, buhpawl store nan hetiang pali hi a awm a, buhpawl kan store zel dawn a ni. Chuan inhnuaiah kan chhuk thla chhin ang a, pot hi nakinah tangkai takin kan la hmang ang. Uiah la inzam hnawk nuai a. An hnuai hi chu tui a tling a hei an lo siam mek a tlai khian bulb a awm dawn a chuan saw tlai sawn cctv awm dawn a kan kawngkhar pawh a tle mawi tawh zar zar khawp mai chuan kan lut chhin ang a tiang hian pakhawina tur kha a inkhai vek tawh a ni a inkhai vek tawh a. Bathlar lam tlai hi bathlar a ni a kan super napier chin pawh a lo lian ve tawh viau a khu khat ve hmuk tawh a ni super napier ka tih zawng kha a ni e.